Zavain che ve vek ule, tun tumah hian Pathian thu tun hma atanga inhnialna lo awm tawh thin thu inchuh Isua hi ni thum leh zan thum a thi lo, thlan chhung a awm lo tih chungchang kha kan rawn sawi dawn a, eng pawh ni se a tan chhan hi hei hi ka rawn play ve hrim hrim phawt a ni Vawiin han aw. Kristian te Isua hi a dik lo a ni tih kha ka sawi duh a nih chu. An hei chiang khawp mai. An hei chian zia chu maw a chiang khawp mai. Chu chu kan sawi tiang aw. An hei chianna em em pakhat chu mihring fapa hi Ni thum leh zan thum lei kawrawng chhungah awm bawk tur a ni tih kha a rawn sawi ta a nih chu amah Isua ngeiin maw? Chu chu a nih leh ni thum leh zan thum chhung chu lei kawrawng chhungah Lal Isua kha a awm em? A awm lo a ni lo a mi? Tuna in Lal Isua khan ngaihtuah teh u. Zirtawp ni a in thih tir a, zirtawp ni a ni ta, a thi ta, zirtawp ni zan a ni ta. Chuan inrinni, inrinni zan a ni leh ta. Sunday zingah tho a zan hnih chiah a ni lo a mi? Ni thum leh zan thum lei kawrawng chhungah Isua kha awm tur a tih laiin Nangni Isua inbiak kha maw? Ni hnih leh zan hnih, ni zan hnih chiah, ni thum leh zan hnih na zan hnih chiah nih kha a awm. Chuvang chuan Isua lem a nih kha inbiak. Aw, Bible a mi Isua hi ring rawh u tiin ka rawn sawm dawn che u ni. Chu chu chhui rawh u tiin ka rawn sawm dawn che a ni. Vawinia. Umm, ha kha nei a rawn sawi chu. Hemi chungchanga hi a Bible chang rawn tan chhan tak kha kan han chhiar ve leng a, ka sawi pawp pawp ang, a chhan chu video rei duh vangin. Mathai bung 20 chang 40 Jona chu ni thum leh zan thum nghapui kaw chhungah a awm ang khan mihring fapa hi ni thum leh zan thum lei chhungah a awm bawk dawn a ni a rawn tih hian lei chhung a rawn tih hian thlan chhung kha an rawn goal deuh nghal ta thin a. He chungchang he Bible chang leh he Isua Krista thihna chungchangah hian hrilhfiahna tam tak a awm a. Wednesday ah thi a ni tih te, Thursday ah thi a ni, Friday ah thi a ni tih chhutna te pawh a awm vek a, chhiar tur a awm vek a. Han chhiar ve lo in duh chuan amah chu English in a awm ta. A awi awm hlawm em em mai a ni Bible chang dang tan chhan nen an ti ve thlep thlep tho a. Amaherawhchu chu keini Kristian te chuanin a tlangpuiin a tam zawk chuan kan ti teh ang. 100% chu ka sawi ngam lo. Isua hi zirtawp ni a thi a, chuan Sunday ni a tho leh a, ni thum leh zan thum tih hi dik tho bawk a ni tih kha kan tan chhan a ni. Chu kan tan chhan a chu a dik theih dan a kha kan sawi fiah ve ngai ta a ni. A dik theih dan pawh ni lovin a dik dan a kha a ni ang chu. A hrilh a hrilhfiah dan pahnih ka rawn sawi dawn a, ah he a hrilhfiah dan pahnih a inkalh lo ve ve a, a dik ve ve tho bawk tur ah ka ngai a. Chu chu ngun deuhin lo ngaithla ula, Mathai bung 12 chang 40 thu hi chiang zawka kan chhiar chuan a English te hian han chhiar tai lang chuanin a chiang leh zual mai thei a, a English atangin a Greek tawng te pawh kan tih la ngai mai thei. Amaherawh chu tun tumah hian Mathai bung 20 engtin nge ni lei kaw chhung tih kha engtiang in nge lo leh ning an tih chuan helaiah hianin eh three days and three night in the heart of the earth heart a rawn hmang ta a ni heart heart a nih chuan thinlung a rawn ti ta. Amaherawh chu Mizo tawng leh lingtute hian heart tih hi lei chhungah Lei kaw chhungah te pawh an ti a, tin an let ling a, lei kaw chhungah te ni chuan thlan nen khan kan lo hmeh bel ta a, tuna ka sawi lai mek hi hrilhfiah dan pakhat na aw. Amah erawh chu tawng bul lama an han chhui chuan heart tih hi heart of the earth tih hi bible bible chang dangah hian hemi heart of the earth tih tawngkam hmanna hi a tlem khawp mai a awm lo an ti a thenkhatah chuan amah erawh chu earth tih tawngkam te hi chu a awm nual a. I duh zawng van an tiangin lei min ti rawh se tih te pawh kha eh lei chhung sawina a ni kher lo a chu kha chu lei sawina a ni ta. Tin ah Pathian milem hi be tur a ni lo va a anpui reng reng lei chungah a ni emaw tih ah te pawh khan art kha a rawn hmang tho ta ka ti dang vek lo ang Bible chang chu. Amaherawh chu heart of the earth tih taka hi Bible chang dangah a milpui a tlukpui a awm mai lo vangin engtiangin nge kan chhui ang kan tih chuan chu Ui a rawn rak char char chu maw mak lutuk. Pathian thu dik zawh lai hian thawm a awm ve ziah. Mahse kan ti tlang tho ang, min ti buai tu hi awm ve ziah zel. A hram miah lo nen chin pawh khan hram leh char char tawh. Inbeng tih, inbeng lak pen nan Satanan hna a rawn thawk a nih chu. Tunah takin ka record a ngai sia. Chu chu heart of the earth tih hi, heart tih hi eng nge a tihna thlan chhung sawi na a ni em tih kan hriat duh dawn chuan a Greek tawng a tawng bul atanga kan chhui chian a ngai ta. Heart chu Kardia tiin ta a ni. Ka ka aw Kardia in ti ta chu chu Greek tawnga hemi Bible chang in ziahna Greek tawng mi an va lak khan ih Kardia tih kha hmang ta a ni an ti hetah hian maw Kardia tih kha hmang ta a Kardia chu a English chu eh a English tanga Kardia tih kha Kardiak tih khan la leh a chu chu lung hemi thinlung sawina a ni ta a ni. Chuvang chuan hemi Heart of the earth an tih hian hemi lei chhung thlan sawina ni lovin entirnan i thinlungah ka awm duh lo ti ta se mihring mi pakhat kha i thinlungah ka awm duh ni ti ta se helai tak takah khan kan zu awm duh tihna a ni lo a awmzia chu nangmah ah khan ka pawimawh ber tur a ni nangmah ah khanin a changtupa ka ni duh ni tihna a ni ta a nih chu kan hrethiam em? Awle, hetah hian a sawi fiahnaah chuan Isua Krista hi misualte kutah pek a ni dawn a ni tih te kha Gethsemane huana tawngtai lai te khanin a tawngkam a tawngkam ang kha ka rawn tak lang vek lo a, kan hriat hnu vek ania Bible chhiar a en theih vek a ni ta. Isua Krista an man chiah khan misualte kuta awm chiah khan he khawvel heart of the earth tih hi a rawn intan a ni tih zirtirnaah chuan Heart of the earth tih khan thlan kher kawk lo an tih kha. Chumi atanga kan chhut chuan Isua Krista ni thum leh zan thum khawvel thinlungah a awm tanna chu ni nga ni zanah, ni nga ni ral zan kan ti maw? Keini ah chuan zir tawp in tan zan a ni daih tawh a, keini chhiar danah chuan ni nga ni ral zanah khan man tir a ni ta, a zan khatna ni ta phawt ta a ni. Chuan zan khuain an sawi sat a, a tuk zir tawp lo nia a ni khatna rawn ni ve ta chiah ta, zan khat ni khat Chuan zirtawp ral zan zan hnih chuan Sabbath ni lo ni ta, Sabbath ni a ni hnihna chuan Sabbath ral zan kha a zan thumna chuan a tuk Sunday a ni thumna a ni thumna a rawn tho ta chiah ta, a dik reng alawm tih khan an sawi thin ta a ni. Chu chu tun hma hrilhfiahna hmasa ka hriatthiam dan leh ka sawi dan kha buh deuh hlek a kan hrethiam ang aw. Helai Bible tanga an rawn tan chhan berah hian Isua Krista ni thum leh zan thum lei kaw chhungah a awm ang tih hi tawng bul lamang an rawn thut chuanin lei kaw chhung tih hian thlan lung sawina a ni lova, hemi thlan sawina kher a ni lova. He khawvel kuta a awm a kha, Isua Krista he khawvel kuta a awm a kha chu man tir a nih zan atang khan ni. Chumi chu kan hriat theihna turah chuanin Isua Krista ama tawngkam ngei khanin. Helai hian Matthai bung 17 chang 22 atang hian Tin Galili Rama an rawn inkhawm laiin Isua an hnenah mihring fapa hi mihringte kutah man tirin a awm dawn a ni. Mihringte kutah man tirin a awm dawn a ni tiin an ti hlum ang a, an i thum ni ah chuan kaihthawhin a awm ang. Hemi mihringte kuta man tir tih hi misualte kutah tiin Bible chang dangah chuan a lut a, English ah pawh hands of nge hands of sinner, sinner hands tih kha misualte kuta man tir a ni ta a ni. Awmzia chu he khawvel thinlung misualte kuta a pek luh a nih zan kha chu Thursday zan a ni a, khati tanga kan chhut chuan ni thum leh zan thum hi engmah buaina a awm lo a ni tih kha a ni, a tuk thum tuk ah tho a ni tih kha a dik ta thlap a ni tih kha hrilhfiah dan hmasa ber tun hma ka lo hriat thin dan a ni a. Chu aila chiang leh zawk ah chuan chu aila chiang ka tih zawk chu tun tumah hian kan sawi ang a, Juda te ni chhiar danah hianin ni khata darkar engzat pawh hi ni khat pumhlum angin an sawi thin a an ti a, chu chu Johana Johana bung 11 changkua kan chhiar chuan Isuan a chhanga chhunah darkar 12 a awm lo vem ni a rawn ti. A English a kan en chuan Jesus answered, Are they not 12 hours in the day? Ang hian ngala kan lehlin dawn chuan ni khatah darkar 12 a awm tih in hre lo vem ni a tihna a ni. Ni khatah darkar 12 awm em ni? A awm lo ve. Ni khatah darkar 12 awm lo. Amaherawhchu chu helaia a Bible chang sawi chhan hi kan en chuan mi chhunah len chuan a pe tek ngai lo va, he khawvel eng hi a hmuh vangin a rawn ti a. Helaiah ni khatah darkar 12 a awm tih na hre lo vem ni tih awmzia zawk chu hi darkar 12 khaw eng chhung a sawi na a ni. Chuan darkar 12 dang khaw thim hun a vain darkar 24. Khami darkar 12 te pawh khan ni khat tiin a sawi ta a ni. Helai Bible changah chuan amah chu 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 Juda te leh Mizo te ti mai ang aw. Juda te leh Mizo ten ni kan chhiar dan kha in ang ta lo va. Tunah hianin Juda te tawngkam hemi ngial ang an hian ni khatah darkar 12 a awm Tih in hre lo vem ni tiin rawn let ling ta mai ta se kan buai nuai mai dawn a ni. Eu, ni khatah darkar 12 chu a awm, a va mak ve kan ti mai dawn a. Amaherawh chu a let ling tute hian chhunah darkar leh darkar 12 a awm lo vem ni tiin an rawn let ling ta zawk ta kan kan ni kan ni chhiar dan nen a inmil thei nan. Mahse hei hian a finfiah tawk tak zawk chu ni khata darkar engzat pawh hi Juda te hian ni khat tiin an sawi thin a ni tih kha a rawn lang ta a ni. Ni khatah darkar 12 a awm tih chu dawt a ni. Keini chhiar dan chuan mahse Isua khan a sawi miau va, awmzia chu Juda te ni chhiar danah khan darkar 12 lek pawh kha khami ni bik sawi nan khan ni khatah tiin an hmang a, an buai ngai lo nen ti. Ni khat kan tih hianin nileng zan khua kher tih Bible hian a sawi ngai lo tih entir nan Genesis bung 42 chang 17 ah an za chuan ni thum an tan ho tir a. Josefa unau ten tan kha maw ni thum an tan ho tir a, heta tawngkam lo lan dan hi chu ni thum pum hlum a entir ni ngeiin a lang keini hriatthiam dan chuan ni thum an tan chuan mahse chang 18 na kan en chuan ni thum ni ah chuan kha a ni thum ni ah khan Simeon-a kha lo chhuak leh at a, a ni thum ni a rawn chhuah chuanin a zan thumna la tang hman lo tlat. Ni thum leh zan thum alawm a intih kan ti leh mai thei a, helai hian ni thum leh zan thum kher ang kha khang te chu ni chauh alawm zan a sawi tel loh kha kan lo ti ṭar mai thei a, ah khatiang nge hnial kha a than khum ve thei a, chu aia chiang zawk ah chuan ni thum leh zan thum ngei mai a sawina chu Estheri Bungli chang 16 kan en chuan kal la Susa khua Juda awm zawng zawng ko khawm la ka tan a chhuna zanin chu heiin ni thum chhung tawngtai deuh a chhuna zanin a rawn tih hi maw. Hei hi a lehlin thar deuh nia, a lehlin hlui kan en ang. A lehlin hluiah chuan khawnge ni? Helai khanin Esther hi bungli chang 16 ni thum leh chan thum engmah ei lo leh in lovin awm rawh u a rawn ti ta a ni. Tah phei chuan a chiang tawh a ni, ni thum leh zan thum engmah ei lo leh in lovin awm rawh u a rawn ti a. Amaherawh chu hetah a chang an zat ange, a changa bunga chang khatna kan en chuan ni thum chu ni thum chu a ngei a ngei ni chuan a rawn ti. A ni dihna nih chuan a ti lo va, khami a ni thum ni a rawn inherh chhuah chiah khan Lalpindan hual chhung tual Lalthutthleng awmna kawtah chuan a va kal ta a, kawngka kawngka hawi zawngin Lalthutthlengah chuan Lal chu lo thu a tih nan ta a ni. A zan thumna kha la tawngtai zo hman miah lo va, amaherawh chu Estheri ah hian ni thum leh zan thum tawngtai tur a an tih lai khan ah ni thum leh zan thum tawngtai tur a an tih lai khanin a ni thum ni ah khan a va kal ta a, a zan thumna kha la hmang hman lo. Mahse kha khan ni thum leh zan thum anga Is Juda te chhiar danah chuanin a lo ni ta a ni tih kha a sawi fiahna chuan a ni ta bawk a. Chuvang chuanin kan hriat turah chuan helaia Isua kha ziotawp ni tlaia thih khan ziotawp ni khan ni khat ni khat leh zan khat anga chhiar thei a ni an ti a. Chuan ah Sabbath ni kha chu ni hnih leh zan hnih a chhiar thei a, tin Sunday ah khanin a ni thumna tukah a rawn tho ta a, a ni thumna kha khan a zan kha keng tel nghal bawk a ni. Tiin an sawi ta bawk a nih chu. Chuvang chuanin ah khatiang zawnga kan hrilhfiah kha chuanin a dik ta thlup mai a. Mahse chutiang ni lo Mizo pa chhiar dan ngei mai mai nena inmil tura kan tih kha chuanin a dik thei ta tlat lo mai a ni. A chhan chu Bible hi kan hriat tluangah chuanin Bible hi Mizo pa zia ni chiah lo deuh a, tin Mizo hnam an ni chiah lo bawk a Bible a kan mi hmuh te ho hi tin a ziaktu te pawh Mizo an ni chiah lo a, Mizo tawng pawh an hmang chiah lo a, an culture pawh. Chuvang chuan Mizo pa mil tak maia a ngial ang ana thil kan tih dawn chuan thil hi dik lo hi tam lutuk a ni. Chuvang chuan helai ni thum leh zan thum pawh hi kan sawi fiah a, ngial ang ana kan chhiar a, Mizo tawng kan chhiar a, kan nun dan phung nen e dik lo reng reng kan tih nghal reng ngawt chuan a dik thei lo a ni. Isua te kha chhang, Isua hun lai te khan chhang te khan ei nasa, tin wine te khan in nasa, Mizo culture tak nena kan tehkhin dawn chuan a Isua khan chaw pawh ei ve ngai lo ti leh mai dawn ta. Min hrethiam em? An hnam kalphung leh an thil tih thin dana va hriat pui rana Bible kan zir loh chuanin thil hi a dik lo hma khawp mai. Chuvang ania hei hi hemi vang hian ania i Kristian a bikin Mizo te hi kal sual kan tam bik. Kal sual ka ti mai, kal sual ni lo kal peng a ni zawk ang chu. Kal sual han intih kha chu a dik nia an hriat danin an kal a. Kal peng kan tam em em thin na chhan chu Kan Mizo culture nen nen hianin Bible hi Indian angin kan la lut nasa em em mai a, helai Isua ni thum leh zan thum chungchang pawhin kan Mizo mathematics takin kan han chhut a, hnam dangah pawh ni ve tho an buai ve tho, an hnam mathematics takin an han chhut khan a dik thei lo va, amaherawh chu Juda te mathematics atanga kan chhut ho chuanin he he mi he he thil thlen hun lai leh heng zawng zawnga a changtute hi Juda te an nih vek avang khan. A lo dik thei ta chiah ta a nih chu. Kha hrilhfiahna ah khan i a hrilhfiahna hmasa zawk kha kei chu ka pawm zawk a ni nghe nghe a. A hrilhfiahna hnuhnung zawk kha chu tlem in a la complicate deuh, hnial duh tan hnialna la tam a. Mahse a hrilhfiahna hmasa zawk ah kha chu a pawmawm leh zual ka ti. Isua Krista an tan chhan fo ni thum leh zan thum zawn ah angin a awm ang a tih a kha he khawvel thlan chhungah a awm ang tih ni lova a Greek tawng atang an chhut pawn he khawvel thinlungah awm tih chu he khawvel kutah pek a ni ang tih te pawn a lehlin thei nen ti. Chuvang chuan Isua Krista khawi khawvel kuta pek a nih khan atanga kan chhut chuan Thursday zanah man lo ni ta se, a zan khuain an tia kha kha zan khatna a tuk Friday ni khat chuan Friday ral Friday ral zan an ti kan ti thin a keini ah chuanin hei keini kohhran ni loin Mizo Kristian nawlpui nawlpui chhiar danah chuan Friday ral zan zan hnih chuan Thursday Saturday ni hnih chuan Saturday ral zan zan thum Chuan a tuk Sunday a ni thumna a ni thumna kan thaw ta chiah ta. Kha kha ka la pawm zawk keimah chuan a dik pawh a dik ka la ti zawk keimah chuan a fiah zawk ka ti ni chu. Chuvang chuan Thursday zah Thursday a lawm a thih ti te Wednesday a lawm a thih tih kha chu ka han chhiar a an hrilhfiahna kha han ti ngial a. An hrilhfiah dan kha lo dik mah se an hrilhfiah dan kha dik dawn nih chuan hetah Bible chang dang ka la tam lutuk a ni. Kan hrethiam em? Helai thu te chauh dik helai nena a inkalh nuai khan kan Bible hi a han tlak loh. Bible hi pawm tlak loh a ni ringawt dawn a, chuvang chuanin kan Bible zawng zawng hi inkal a awm lo a, a inmil vek anga kan pawm a nih si chuan Enterlampu Edena te anga kha kha chu pawm loh tur a nia tih ang zawnga kan sawi dawn a nih kha chuan kha kha chu ka sawi thei lo a, mahse he Bible hi kan pawm dawn a nih si chuanin tuna tuna kan sawi fiah dan khan Bible chang dang engmah kal a nei lo a ni tikhan a inhmu tawn vek ta a nih chu. Chuvang chuan kei chuan Juda te ni chhiar dan hi ni khat an tih hianin zan leh chhun hi a tel nghal vek. An tih kha ka pawm tho a kha pawh kha. Mahse kha a hnial duh tan chuan hnialna tama a nuihza thlak ve deuh hlek a ni ti mai teh ang. A pawm lo na nana tan chuan amaherawh chu pawm lo tan pawha pawm loh theih loh leh an pawm lo ṭual a nih chuanin ka hre tawh lo le. Chu chu tuna ih Isua Krista zawn a nghapui kaw chhunga ni thum leh zan thum a awm ang khan he lei thinlungah hian ni thum leh zan thum a awm ang tih ah khanin kha heart of the earth tih a thlan lung thlan chhung kher an focus thin a kha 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 dik lo va. A Greek tawng atanga kan en chuan thlan kher sawina a ni lo a, he thinlung sawina hi nia he khawvel kuta hlan a nih atanga kan chhut chuan ni thum leh zan thum chu he khawvel kutah hian a awm ngei mai. Aw he khawvel kan tih khan sual thil tih theihna kutah a niang chu man tir a nia Gethsemane huanah ka pa he no hian min pe lut rawh se an ti an dil ngial a mahse a pe lang a eng a niang a pal tlang ngai sia khawvel kuta khawvel thil tih theihna hnuaia a awm kha kan chhut chuan zan thum a awm a. A ni thum tuk a, a tuk thum tuk a a rawn tho a, a dik ta chiah a dik ta chiah a ni. Chuvang chuan kha hrilhfiahna kha kei chuan ka la pawm zawk a. Ka sawi kha inhrethiam teh nuai ang maw ka hre lo la, inhriatthiam teh nuai loh pawhin keimah chuan ka chiang viau tih kha duh tawk phawt teh ang aw, nakinah thil dang kan la ti leh dawn nia.